le thon thu ngei nom fashion mai kan ngai thale don ani ama sain ka channel te khong e min lo subscribe sak thak turin karon som chewa he ka channel a hen thon thu chi sang sang a chikimin a om to ti kha karon soi tel bok do a la om zel bok nga pathian zara kan dam chuan min lo like min lo share sak tur te comment te lo da tur te khan karon som chewa chuan tunai chu ka angin karon regular thailo poi ka ti khop mai a signal te a chhe deuh baka ka lo boi ve deuh bok nen in hria thiamna karon ngen ngal ani pawni sela soi tam do lo ilang kan thon thungai thlak tura lut to mai ta ila thain ka hria tun tuma kan thon thungai thlak tur hi mi pano pang thuruk vong thei ti kan ngai thladon ani manla hian mei thai pakhat hi oma fapa mi pano pang te mai hi aneya chuno pang chu hian en mei chuan mi pano pang sang tam tak te nen dang lamna in hu bik lowang ma se en chian chuan apang sir lama ngun nam pai apai ani ti mu theiang chumi pano pang chu a han len rual a than len rual chuan angun nam pai po chu a thang ve zela chu ngun nam pai mi tur chartu po chu chumi pano pang tho chu nia an huala le a chuan alo om tlum deuh muk maya ni tin bai chuan chu ngun nam chu apai a chuan aleng nge leng lo ti hriat tumin a pot phoi thina ma se chiang deuh mai chu ngun nam po chu a sei ve tel tel ti chu ani a hnu dewa phei chuan a pai a chuan a lut leng ti ti ta hiala chu tianga thun chin tumani tina be hnu chuan ni kha chu ol samte hian a pai a chuan a thun thei ta maya chu no pang chu lom nge mai a thil mu te chu a oi lo hial zoka voisari ngot mai a pai a chuan han thun no le thina a thun no na piang chuan a hmain thun ol sam tel tel zel boka ma se a hlim viawe ti lo chuan tu ma hril lo chu a tum hle maya a bik takin anu chu hril a du lova a chan po anu chuan a thenom telaka engma a zep thei si lo ani ma se chu tiang tak a ril ru siam fel to hnu po chuan a chunga thil thleng chu zep kim bar mai chu harsa ati in a in sum hlei thei lova chu wang chuan tuk thuan ei tura a kal po chuan anu chuan engthil nge thleng ti chu alo zot ta nge a chu no pang chuan o kanu ti zana mu mang thade umai ka manga ma se kamu mang chu tu ma ka hril theilo ni atia anu chuan min hril theiang chu mang thata ka ni nge yang I hlim mel e mai alo tia no pang chuan dilo ve kanu a thlin dik ma lo chuan tu ma ka hril theilo ni ti in a changa anu chuan engthil nge ti chu ka hre du ni min han hril mai te min hril ma lo chuan ka vo don che ni a ti tuar maya a fapa chu a vo tan ta ma se engtiang po a na sa chuan vo ma sela engma hriat bel thei bok si lo a to pa chuan a ban te chu kham ta hle maya no pang chu a kal san ta a chu nau chuan anu vo na te chu na ti in a vual te tut maya ti chuan huana angun nam te omna kyang a chuan a thing thia a tap ta a chuta ngun nam chu amai na ron her kwala a omna kwa chu a ron her zau zela chu tira chuan chu nau ti lo tu po in an lo khoi ni chuan an ku chu a zei nge yang ma se no pang chuan a ban vele a in her lai chu a top chata a paya chuan a ron rol ta than maya rei tak chung chu nau chu chulai hmuna thu chung chuan a trapa chu a trap thom chu chulai hnai a lalpa a sakor to lai lir chunga chuang chuan a lo hria a chhia hlo te zinga pakhat hnen a chuan kalla chulai a trap chu tunge ni ti va in ro atia chhia hlo pakhat chu vakala minute rei lo te chuan a lo let le a lalpa hnen a chuan Your Majesty solaya trap chu mi pano pangte ania anun awak wangin thing thi chungin a trapani ti in a ron thrila lalber chuan tuna ka hnen a ron throi ngal ro a hnen a chuan lalber na ko che a ani chu dam chung zong po a la trap ngai lo ania midang trap po mu theilo ni ti in shrilang che atia chu thu chu no pangte chuan lo hriat vele chuan a mit tui chu a hruhula chhia hlo rual chuan lal sakor to lai lir lampan chuan a kal ve ta a lalpa chuan ka fapai ni du anglem ti in a lo zota no pang chuan kanui na phal chuan du e ti in a changa lalpa chuan a chhia hlo chu tir le ta a anu hnen a chuan a fapa chu a pek phal chuan lal ina cheng ve to anga
alo puitlen huna a fanu te zinga hmel thaber chu nupuya anei tur thu hril turin atia chu thu lo hriat vele chuan chu mei thai thinrim na chu lom nei na thlak ngala sakor tolai le ro pui tak mai omna lama chuan alo tlan phei ngala lalpa kut chu aron fopa a fa pahne na chuan kalaka ai chuan lalpa laka hian thu yoi zok ka be sei atia naupang chu hlavin akim ki ngala ma se akal nu chuan lalpa hne na chuan an huana thil kalsan anei chu walak a phale phalo zota phalsakani nu chuan an huan lama chuan atlan ngala angun nam tero te chu phoya chu angun nam chu ama in apaya chuan aron lut ta zai maya ti chuan sakor tolai le lama chuan atlan phei le ta ngala an tlan liam ta ni engkamo chena thuyen tlan nu chuan lalpa chuan ni chin mai khan engwanga huana khan nasa taka trap ngei ni a ti in zota naupang chuan a chan chu kanu khan min vua a atia lalpa chuan engwang nge fuak cha ti in azot le a naupang chuan a chan chu kamumang ka hril theilo wanga ni ti in a changa lalpa chuan engwang nge hril du lo wa ti in azot le a naupang chuan a chan chu a thlen dik ma lo chuan tu ma ka hril don lo wanga ni ti in a chang le a lalpa chuan ke lalpa nge po hi min hril lo wanga mo atia naupang chuan ni e lalpa nang po ka hril theilo bang che ati le a lalpa chuan lui vur vur chung hian ani mo in kan thlen huna chuan min hrilang ti ka chiang mai atia thil dang dang te an soyalal in chu an thleng ta lalpa chuan a fanu te hne na chuan thil pek thadeu karon hon cheu ania atia chumi pano pang chu a hmel thaboka lel fanu te chu an lo lom hle maya anin fiam na thaber per te chu an lo pe a ni khat chu anin fiam lai chuan lalpa chuan a thlira chuta in lo ti swal tur ani lowang thuruk tu ma hril du lo ane ania atia lelfan upa ber chuan min hril nge yang atia ma se mi pano pang chuan nalu alo thing maya lelfan upa hni na chuan keima min hrilang alo tia mi pano pang chuan ka hril lowang che alo ti le a an no pang ber le a hmel thaber chuan ki chu min hrilang alo tia mi pano pang chuan alo thlen dik ma lo chu tu ma ka hril don lo ani chuan min zot tua piang chu ka wang ati tamaya chu thu chu lalpai na hriat chuan poi ati hle maya a chan po chu no pang chu a hmangai hle mai se a ma se a han ngei tua a soi anga a om don ani chuan a bul hnaya an om chu thadon in a hret talova ti chuan a chial ho te hnera chuan chu no pang chu ai ngei tua har ma lo chu lalina lu tir phal to lo tur le hruai chuak turin ati ta ngala no pang an hruai chhuah lai chuan angun hnau chu a in then ri tlang tlanga eng thil ma ati lo chung po a chutia an han hruai ta mai chu alung oi lem lo hle maya ma se chial ho te chu a chunga an tha hle thunga an fa te chu an thei te ba ka thil thatin reng an ron hon sak thina reilo te a chuan a hlim ve le ta a an jinga chuan kum tam tak omin kum som pasari ani thleng chuan a cheng ve ta ni chuti lai chuan lalfanu upa ber pahnih upa te pahnih chu an lo puitleng ve to a tuipui ral rama lal thil thei tak tak te chu pasala an lo nei to a lalfanu no pang ber po pasal nei rual a lo ni ve don ta ma se ani chu a du tuin na samaya nupuya ta na ron dil tura lalfa pa local te chu a lo hoi san khum zel maya ni khat chu lal ina chuan ngui tak le khwar tak hian a thua chialo ten enge anti angle ti te angai to thut maya an omna ram chu a hlim om deuh zawk te a ring hiala chuti lai chuan lalpa chu a ro rel na pindan lama a oma lalnu chu adam lova amu boka chuwang chuan lalfanu lo khap tu tur chu an om lova ti chuan hman mo takin an huan chu tlan belin chialo te omna lama chuan a tlan phei ta a pona chuan tlangwal pakhat lalfa pa zong zong te ai po hmel tha zawk hi awa hmuwa chuti rual chuan mana mi mano pangte alo in fiam pui thin to kha ani ti hre thei ngala a hne na chuan I thuru kha min hrila pasala ka nei don chenia avatia ma se chu tlangwal chuan hun rei tak liam ta a thulo tiam to ang chuan angai boka azo awang chuan alo vua chu nula chuan na ati ni mai lovin a thina rim na samaya apa hne na hek tur chuan atlan ta ngala lalpai na lo hriat vele chuan thinrim em mai hian
tharau sang khat po nei don ma sela ka that nge yang atia chumini la chuan khopona chuan khailhum na tur asiam tira lelfanu kut lo thlak ngam tu tlangwal an khailhum tur chu thlir turin mipui tam takan lo pung khoma chuta an mi man chu akut hnung khir sak chung hian khailhum na tura chuan an ron hruaya mipui an re thap lai chuan rorel tu chuan khailhum ani tur chan chu a chiara chuti an re thap lai chuan a khel sira angun nam pai chu a ron in khong ri tlang maya chu vela thom ring tak mai hi lo ria lungpui chunga tang chuan rang ka chak to lai lir hi a ron lang hlol maya atuk vera tang chuan flag bar a ron in vai lo mai boka khailhum na tur hnuai a chuan a ron dinga a chunga tang chuan magiers lalpa hi a ron pen chuaka chu nau nu na chu zuwa turin a ron nge na lalfanu pa chuan kapu ka fanuin a thuruk a zo awang ro chuan he tlangwal hian ka fanu lo vuani chuwang chuan ka ngai dam theilawang a lo tia magiers lalpa chuan ka hne na min pero a thuruk chu min hrilang ti ka chiang ani lo point jinglam arsi ang maya moi ka fanu ka neya ani chu a hril nge yang ti ka chiang ani atia chuti lai chuan angun ham chu avoi thumnan a ron khong rile a chuta lalpa chuan thinrim tak mai hian ole chuti takai du ni chuan i nei theyang ma se hmel hi ka mu pha ka a ron lang to tur ani lawang atia khailhum tu tur chu zaizirin thu a han pe a ti chuan tlangwal mi tom na chu phel ani ta akut phuar na te po chu an phel sakta a ti chuan tlangwal chu skor to lai lira chuan magiers lalpa bula chuan a thua to lai lir khal tu chuan a sakor te chu a hrui hrual chuan a han hlapa buda lampan chuan an tlan ta ngala lalpa chu mel engemaw zat an tlan thleng chuan hlim tak mai hian a tong bor maya a chuan pui tlangwal chu a awm a nuam deuh ta a hret vele chuan chu tiang taka boina a awm chan a thuruk chu zot ta lalpa chuan chu alo thlen dik ma lo chuan ka hril thei lowang che ti a chang vele ta lalpa chu nui vur chung hian ka fanu chu i hril nge yang atia tlangwal chuan tu ma ka hril lowang ati le a chuti rual chuan angun nam chu ring tak mai hian alo in chek ri le raka lalpa chuan engma sei to lova ma se a fanu moi na chu ringin a in ngat top mai ani buda thleng tura an jin kong chu thui hle maya ni tam takan tlan hnu chuan an thleng ve ta lalfanu hmel tha le nal tak mai chuan huana rospar a lo lai hi alo nia chuti lai chuan apa sakor to lai lir chu tlan thleng ta an vai an khesl luka marble phas te pa an din lai chuan lalfanu chuan he tlangwal chu awan hmel tha em ve ferry len atanga i ron throim ni alo tia lalpa chuan khailo hlum na hmun atang ka ron thruai ni hi atia afanu chuan tu mi pa ma abe du ngai si loba chutia atlangwal hon chungchang han soi hloi mai chu aril ru ati boi deuh nak maya afanu la chuan khoya tangai ron thruai nge ti chu ka ngai pui mo lo ani hi ka neyang tu dang ma ka nei lowang chuan ka thi thlengin ka che kan cheng du nang atia lalpa chuan athuruk i zo huna chuan i thu soidan tur chu dang dayang chia hlo te aina dang lambik lo ania alo tia lalfanu chuan chungte chu katan engma ni hleinem ka hmanga ya athuruk chu min hril em ang chuan ka thin lung lei ril bera hian hmun po aron luang atia ma se lalpa chuan a lu thing maya chu tlangwal chu summer house a kalkhum turin thu a peta ngala ni kha chu an thlena tanga kar khatna vela hian lalfanu chuan a kormoi ber mai chu a ha tlangwal va to tur chuan a kalta anal ngiang mai boka tlangwal chuan alo hmu vele chuan a le khabu chhia lai chu thlau top maya tong ngai na po hrelo chuan a ding ta lalfanu chuan min han hril te engei thuruk ro pui tak chu nia ka beka hian min han hril rula chuan ka fop ton che nia atia tlangwal chuan ka angel fing takin omla ipalal ina him taka ilet le du ni chuan min zot to su kum hei le chen hi ka thuruk chu ka vong to a tuna soi mai chu ka tum hlei nem alo tia ma se nula chuan a thu sei chu ngai thalo hle maya a zot sek maya a to pa chuan tlangwal chuan a hmaya chuan nalu tuk mai hian a beng ta thlor maya a hnar te chu thi zoi ta maya
nulana ti la thinrim chu tre tor maya apa hnen lampan chuan tre roi chung hian a tlan hawta apa chuan avazot hlotling lowang ti chu hre turin lo ngai chang renga a fanu kor fuala thisen kai hnawng mai a hmu ve le chuan nang dragon fa ril tramin ka thi tir don che ni atia a khopui chunga lung mystery zong te chu ko khom ta ngala an hena chuan in thei angarangin tower min sak ang chu a chunga chuan stool pakhat le dawhkan te pakhat che aleng tur aniang engdang ma leng tur ani lo atia chumi te ho chuan an hna chuan thok tan ta ngala dar kar ni chungin tower chu an sa zota lal in lama chuan a thu pek te an ti hlotin to thu hril turin an kalta an kalkonga chuan lal fanu hian toka ani chuan lungrem tu te zinga pakhat chu alo bia a midang te hriat phak lo tur hian chu tower a chuan a ruka kwa a siam thei don lo te a zota chu kwa chu tu man an hmutur ani lova wine bottle le chotlema zong thun lu na leng tur aniang atia chupa chuan dik taka soi chuan thei a atia avaleta minute reilo te chungin kwa chu avasiam ta a tlangni tlak rol chuan tlangwal tower a an thruai lai chu thlir turin mipui tam takan local khoma a thil ti swalte an pon zo chuan tower chunga chuan an lu tira pon lama tang chuan an char phui ta veka ma se tuk tin le tlai tin chuan lelfanu chuan kwa tangin eitur aperu thina ani thumna ni ya ni zela chuan lelpa chuan a secretary nena leilon do a chunglam tukver te ro te tanga an mi tang ba chu a thi to lo te en turin a tir thina ma se a secretary chuan ava ena piangin chu tlangwal chu a sen thaulal tral mai ti in report aron pe zia thina lelpa chuan ama hian magic engemaw a awmani hi le atia anram ro rel na chuan ni engemaw zat a oa ni kha chu thukeng tu hi lokala sultanin lelpa hnena lekha a thon na hi alo nia tiang pathum aron keng tel boka chu thukeng tu chuan ka master chuan hi soi turin min ti ni ti pa chuan a han kun te a chuta ka master chuan heng tiang pathuma hian a engber hinge azung hnai ber nia a eng hinge alayami nia a eng hinge achung bera om ti isoi theilo chuan indo pawng don ani atia chu thu hriat vele chuan lelpa chu a hlau thawng ta khop maya tiang te chu uluk takin a han ena an danglam na la a hmu thei si lo alungai mele mawang chuan a fanu po chuan alo hmu mai lova a chan a zota a lelpa chuan awan doi thla hle mai ka fanu engtin nge kalungai lo theyang ni sultan chuan tiang pathum min ron thona a khoi ber nge azung lam hnai bera a enge alayami ti le achung ber chu ka hriat theilo chuan indo apuang don ani a sipai te chu ka sipai te airan tam jok hle ti po i hriat kha atia a fanu chuan o lungal ngal rongot su ka pa a chan ka zong mu the nge yang atia tower lama chuan atlan ta ngala a chunga tlangwal hnen a chuan thil om dan chu vahril ta tlangwal chuan i dan pa ngain khumai muanga i tho vele i pa hnen a chuan mu mang i nei thu hrila i mu manga i mu angin tiang te chu tuiloma da tur ania a hnu dewa chuan tiang pakhat chu amonga apilanga chu azung hnai ber tu chu ania pil si lo lang bok si lo chu tiang lei ta chu ania alang chu a chip ber aniang tin a lo hrila ti chuan a tuk zinga chuan lel fanu chuan a pa hnena chuan mu manga nei thu a hril ta a hril ang chuan an ti ta lelpa chuan sultan hnena ken tura thukeng tu hnena a pek huna a hriat hran theina turin a zai zela sultan in tiang alo hmu let le chuan engtin nge lo hriat dik vek ti chu rin ngei na po a hrelowa ma se indo chu a puang talova a kum le chuan sultan bok chuan magers lelpa chu ti boy du le ta ti chuan a thukeng tu chu avatir le ta a rol chuan sakor no pathum hi a ken tir boka chung ran te chu a engber nge zinga pianga a enge chhuna pianga a enge chahnu lama piang ti hre tur le chung te chu ni thum chung a hriat dik theilo chuan indo a puan ngal tur thu a hril le ta chule khachul painro cher chuan amang ang le ta hle maya a fanu chuan van nei thak taka mu manga nei le po a ring to box si lo hri chuan aram afana asipai tam takan thi bok nen
hma zawng aina sipei te chu an chak lo ta bawk sia chung te a han ngei tuah chuan a hmel chu nasa tak mai hian a in ngei tuah chuan a ngui ta a fanu pawh chuan a hmel atang chuan a ngui ani tih a hmu thiam hmal mai a enge thil awm zia tiin a zawt hle ta a lalpa chuan sultan hner atangin lehkha dang kadawng le a sakawr no te chu zinga piang chhuna piang leh chawhnu piang te ka sawi dik thei lo ani chuan tlai lamah indo puan nghal tur thu a rawn sawi a tiin a hrila a fanu chuan lungai lutuk chu ka pa engemaw chu a lo thleng nge ang tih ka chiang ani a tia tlangval hnen a zawt tur chuan tower lampan chuan a tlan thla leh ta a tlangval chuan vahawrawh ka thinlung milem te zan alo nih hunah i mut thih hlanah tre chhuak angin awmla ipa lo hriat thei turin a chhan a zawt hunah che imu mangah chuan ipa chu zawhna a chhan thei lo awangin dark chhoin an hruai bo dawn a chuti lai chuan tower a tlangval khung chu rawn tlan chhuakin an hnenah chuan a khawi ber nge zinga pianga chhuna piang leh chawhnu lama piang chu a rawn sawi a i ti dawn nia tiin a hrila tichuan lal fanu chuan hril ani ang chiah chuan a ti ta a mu mang a hrilh zo chawang tiah chuan lalpa chuan tower chu a ti chhia a chhunga tlangval chu a hnena rawn hruai nghal turin thu a pe bawk a tlangval hnenah chuan rei tak chhung ei tur nei lovin i dam reng ang tih hi ka lo ring ngai lova heng pawh ni sela inchhirah simna hun tam i nei tawh bawk a i thil tih rap thlak takah kha chuan ka ngai damang che ka buaina na mai lo tak atanga min pui thei dawn chuan he lekha sultan hner atanga ka dawn hi han chiarla a zawhna te hi ka chhan thei lo chuan indawna rap thlak tak ka hma chho na ngai dawn ani tih hmu thei ang a tia tlangval chuan lekha chu a han la a han chiara chuta ole ka tanpui theng che mahse a hmasain taikuang pathum a vaia in ang vek min rawn lak phawt anga yang a tia heta taikuang ti chu sakawr chaw pekna tui te pawh an pekna vok chawt pekna ang a kuang kha ni mai tichuan a hmasa berah chuan oats i dah anga a pahnihna wheat i dah anga a pathumna barley i dah dawn nia sakawr no oats eitu chu zinga piang tihna ani anga wheat eitu chu chhuna piang leh barley eitu chu chawhnu lama piang ani ang a tia lalpa chuan hril ani ang chiah chuan a tia sakawr no te chu a chhin chhia turkey hnerah chuan a thon kir ta a chumi kum pawh chuan indawna a thleng lova sultan chu a thin rim hle mai a Hungary hne a tumna chu voi hnih lai a tawlh ta sia tichuan a nutei dawi thiam chu a kova a hnerah chuan enge a tih leh tur a zawt ta a thilawm dan te a hrilh hnu chuan a nutei chuan i zawhna te chhangtu kha lalpa hi ani hlei nem i zawhna khir khan te lo chhang thin tu chu hmeithai re thei tak fapa nia ani chu adam ani chuan Hungary lalpa la ni dawn ani chuwang chuan la lukhum chui tana i du ani chuan ani chu hetah hian i hruaya i tha angai ang a ti ta a chu thuan soidun hnu chuan Hungary court ah chuan lekha dang a thleng leh ta a chu lekha chuan lalin a tlangval chu Turkey a ni thum chhunga thon ani lo chuan sipei tam takin Hungary ramri chu an rawn kal kan tur thu hi alo in ziaka lalpa chu amang ang leh ta hle mai a a chan pawh chu tlangval chuan alo pui taw wangin a chunga a lawm hle sia mahse tlangval chu lo nui mai a lalpa chu hlau thawng lo turin a tia chuaiah chuan a khawpui chhungah chuan tlangval in ang tak tak pahnih zawng turin a tia ani chuan anni pahnih ang thei tur chuan hmaikawr a chei ve mai dawn ani tih a hrila chutia a sawi ve leh chuan a ngun hnampai chu ring tak mai hian a rawn in khawng ri bol mai a rei tak an zawnh hnu chuan phir tlangval pahnih hi an zawng hmu ta a an pahnih chuan an in an em awang chuan an nu ngei pawhin a hrahrang thei lova tlangval chuan phir te hmel ang tur tak chuan a hmaikawr tur chu a chei ta a a han vuah meuh chuan tuman a tu ber nge tih pawh an hrahrang thei ta lova tichuan sultan lal in lampan chuan an chhuak ta ngala an va thlen ve leh chuan lal inah chuan an hruai lut ta ngala sultan chuan amah chu panhnai turin a lo hui a tlangval pathum te chu a hmaah chuan chibei buk nan an han kuna sultan chuan an jingkawng chanchin te a lo zawta a zawhna zawng zawng te chu a rualin an chhang zela an tawngkam hman dan pawh a inang thlap zela chawi tura pakhat a thut chuan
a thut rualin adang pahnih te pawh chu an thu ve ngal vat zela pakhat a thawh chuan adang pahnih te pawh an tho ve ngala an chet dan chu taksa pakhat ang mai hi an ni a an danglam na chu sultan chuan a hre thei lova anu te hnenah chuan an pathum a thah vek mai chu anun lawn thlak a tih thu a hrila anu te chuan naktuka an danglam na chu i hmu mai ang a chan pawh an zinga pakhat korban chu hle ani ang chu tlangval nge chu i that tur ani ang tin a lo hrila zanlai ani hma darkar khat vela chuan dawi thiam te chu hmuh theih lovin an awm tawh thina chuti hunah chuan tlangval pathum te riahna pindanah chuan chu dawi thiam pitar chu a tawlh lut ta a an pathum chuan khum khata an lo mua chu dawi thiam chuan sakawr bakche a phora banga tlangval te kawr inkhai zinga pakhat ban chu chhete hi a hlepa thawm dim takin a chhuak leh ta a mahse tuk zingah chuan tlangval chuan a kawr hle lai chu a hmu ta a chutiang chiah chuan a kalpui te korban pawh chu a hlep ve ngala tichuan tukthuan eitur chuan an chhuk ta a dawi thiam pitar chu tukverh bulah hian loading in an mahni chu hmu lo ni awm tak hian a lo awm a mahse dawi thiam pitar te chuan an tukhumah mit an nei a tlangval pathum te a lo en chuan an vaia korban te chu hle ani tih a hmu ta a a hma ang bawkin an vai mei chuan an in ang leh ta vek mai a tukthuan ei kham hnu chuan sultan chuan thil kalvel dan chuan ning ta tak zeta ama oma ro hman na siam mai chu duh ta a tichuan an hnenah chuan an rama an haw theih tur thu a hril ta a an di chuan hniam takin chibai an buka an kal ta a lelfanuin a lo le a lo hmuh chuan hlim takin a lo lawm a mahse chu tlangval khawngei thlak tak chuan chawlh damna hun pawh nei lo a chan pawh nikhat chu sultan hnen atangin lekha an dong leh ta a chu lekha chuan tlangval chu mi hlawm tak mai ani a ama chau chu tarkia thon ngal tur ti hi a lo inziak a chu lekha chu tlangval hnena keng tura lel paina fanu tir hnu chuan a chhunga thu inziak te tlangval chuan lel fanu chu lo hril le ta chu vele lel fanu chu trapa ami tui chu sur ta zung mai a tlangval chuan trap su ka thin lunga ka hmangai engkim a tha le vek dawn a lawm naktuka ni chhuah rualin ka chhuak ve ngalang a lo tia tichuan a tuk ni chhuah rual chuan tlangval chu a chhuak ve ta ngala ni reilo te hnuah chuan sultana lal inawmna chu kal thleng ta a dawi thiam pitar chuan gate bulah chuan a lo ngaka tlangvalin a rawn kal pelh lai chuan tun hi lal in i luhna hnun na ber ani tawng tin a lo hrilh ru sura chu vele ngun hnap chu a lo in khawng ri ngala mahse tlangval chuan melh pawh a melh lova lal in luhna bulava thlen chuan sipai sawm panga te hian a kawng an lo dala an zingah chuan sultan pawh a tel ve a chu vele chuan a ngun hnap chu a lo dawk chhuak zawka chung sipai sawm panga te lu chu a tan ta vek mai a sultan erawh a zuah thunga rang takin a paia chuan a in khung leh ta ngala dawi thiam pitar chuan engkim a lo thlir veka chu tlangval chuan a ngun hnap chu a neih chhung chuan a ruam hmanna te chu a hlawh tling dawn lo ani tih a hria a zanah chuan chu ngun hnap chu ruk a tum ta a mahse a ruk ka hnek chuan ngun hnap chu a rawn zuang chhuak a a hnar thir a siam chu a rawn hleh sak ta a zing a lo ni chuan sultan chuan a sipai tam tak te hruaiin tlangval chu mana a ngun hnap chu chhuh sak a tuma an vai chuan ngun hnap chuan a chan sawm veka tlangval erawh chuan pem chhete ma a nei lo thung chuti lai chuan lel fanu chu a lo mang ang hle mai a nila chu a ral zel mai bawk sia tlangval la a lo haw thei si lo a tawpah chuan a pa chuan sipai pawl te hruaia sultan hnena a kal chu a phal sak ta a nelfanu chuan uniform te hain a sakawr chungah chuan in duh tawk tak hian a thu at mai a mahse khawpui atang chuan thui pawh an la chhuak lovang tiah chuan tlangval leh a ngun hnam te chu a tawk ta mai a tlangval chuan a thil tih te a han hrilh chuan lawmin an au dur mai a lal in lampan chuan an zawn haw ta a lalpa chuan thu puangin tlangval chuan a hlutna a lan tir ta bawka a makpa ani tur thu sain lalfanu chu nupuiah a nei anga lal thutthleng pawh a luah ngalang tih te leh ani chu a tar ta bawka a tan chuan ro relna chelh rang chu a hah thlak tawh ani a tia mahse tlangval chuan chumi hma a nu hmuh chu a duh thu a hrila lalpa chuan ropui takin amah vengtu tur sipai rual nen chuan a kal tir ta a
mei thai tar ve to tak mai in chutia a in tereuh te ma a sipai ron in zui duah mai a lo hmuh chuan a hlau hle mai a chu mai ni lovin tlangval hmel tha em mai hi lo chhukin a kut chu a ron fawpa a hnen chuan kanu du tak tuna chuan a topa ka thuruk ka hril thei tawng che kamu manga chuan Hungary lal kalo nia tuna chuan kamu mang chu lo thleng dik ta kano pan lai khan kamu mang chu hril tur che in min ngen kha ania khati lai khan ka ngoi tlat angaya ani lo chuan magiar lalpa khan min that mai don ani min volo la chuan ka chunga thil thleng ang te hi a thleng mi lo bokang chuan Hungary lalpa po ka ni lo bokang ti in a hril fia ta ani le khati zong khatun tuma kan thon thungai thlak thei chu ani top ta